Krista din channa November ni khat ami te ta na pathian thu cha fia in om theinan diabola chuan injing ami then khat tan ina akhung don cheu ani ni som hriom in tuarang thi thlengin rin omin lo omro ti chuan nun nala lukhum ka pe ang che thupuan bung hi chang som chandam tun rong a bol chung khan johanan a hnim hnai hle thina a thu soi ro pui takte ngai thla a athil ti ro pui takte hmu in hria tir na thu chiang tak asoya thinlunga Krista a hmangai na alwan liam pui zoi zoi thu te chu eng chakna mai in a chel ding theilo an ho tu pa ang khan johana po in ama ti hlum tuma be na tin reng chu chel takin apom maya a hmel ma te chuan tel solaya an thla khan a thu soi an hriat le po anin ring to lo kha ani a setana atanga lo chuak thu chu kha bum tu Nazareth Isua Krista ring tu zong zong te chu an boral tlang ta phiar mai ti ani lain Johanna chuan heti hian a puanga ama ngai sa tu le ti du da tura setana le atir ko te ruwa man na anga khan zirtir tu chu a in tulu zela khovel chandam turin anun na ahlana kan nun theina turin athi a ama minga tuar ve min phal sakhi kan tan choi moina sang takani ke chu mi chaklo mi sual kani a ma se Krista kha chu mithiang hlim poi soilo bollo kai lo mi sual te laka in thiar fi hli mani swal reng anei lova aka a ngam thlem na reng a om hek lo ti in a mel ma te kut atwar laia Johanna thu soi khan mi ne theina tak aneya tel sawa ama thlak tu te nge chuan an la chuak le ta ani kha thil thlen hnu khan Johanna chu patmos thler kara thon ni in chuta chuan a ring tu unau te hmu phak lova om tir ni in har satna le hlamchhia ani na awang chuan thi thuai turin melma te chuan an ngaia ma se chuta po chuan Christiana hruailu ala nei cheu thawani anni kha chuan thu hre turin om chu atopa chuan Israel te le khovel rorel tu swal te ti buai phak lovada ta a anin ngaia patmos thler kara chuan Johanna thian de chu pathian le Krista baka van mi te anni a an hnen atanga kai hruai na thu te dongin khovela a hran san tak te hnena ala hril le don ani chu hmuna chuan pathian hnen atanga inlar na thu te le thupuan khovel chanchin top dona thil thleng tur hriat tir na adon te chu aziaka thutak hriat tir na thu atlang au pui thei tak lo hnu a hmangai le rong a bol saka chanchin a puan thei lo hnu po in kha thler kar cheng che taka thu cha adon te chu khonwar al eng tak angin akal zela chitin namtin tongtin le mipui tin te chuan juda hnam tan mai ni lo leichunga hnam tin te ta na lalpa thil tum nget tak chu an zir theuh tur ani